min ngai thatu te chibai ule amasa in he channel hi min lo la subscribe sak lo ni chuan khongaya min lo subscribe sak turin kan ngen masa chewa chuan ton tuma hian Arabian Nights episode som ni pakwana kan ngai thadon ani Arabian Nights letling to PL lian dinga episode masa a khan zau al makan le afarnu aphir pui nuzat al zamani te ramthiang hlim tlo a kal zau al makana thi ngama adam lo thu te thi chonga a omlaya thukvil tu pa ina achara thukvil tu te nu pa in an enkol dam tak thu te le nuzat al zamanin a unaw pa enkol na tura sum tho chwa be seya in hlo na azong chu arapa in bumin sala ashal thu te Damaska lal Sharkanan Nuzat al-Zaman chu afarnu ani ti shelova nupuya anei tak thu te tin afarnu laka fanu anei tak thu le afarnu ani ti ashiat nuwa a upamin ne na a in nei tir tak thu te kan ngai thla ani kha episode masa a khan Sharkanan ka upamin nen hian in nei ta ula naute po anin choi lian ta se ka farnu ini ti mi in an shelo theyang unaw kan ni ti mi in an shiat ma a ka upamin inei mai lo chu kongdanga omlo kan chunga thil thleng hi pathian rem ruat ani ange atia nuzat al zamani chuan naute minga chuan tunge I phwa don atia sharkana chuan kuzia fakan ni mai ro se atia ti chuan naute nu chu a upamin anei tira naute nen chuan upamin ina chuan an oma ti khan kan ti to pani kha chutianga thila omlai chuan zau al makan ve thung kha chu Damaska a thuk vil tupa nen khan an la om taringa ni khat chu lal sharkana hena apa le kha alo thlenga chuta chuan hetiang hiana inziaka ka fapa ka fate ka hlowa wang hian she om ka ti ema kamu theilawa ka harla in karil ru a pick box si hele kha I hmu vele hian chhia le sumvel ronti fella chung thil I ron thon rual chuan isal le nupuya inei tak chu ka hmu ve du a athu soite ka ngai thacha ke chutianga athu soi ka ngai thak chak na chan po rom ram atangin Peter pakhat za om tak mai le nula mel tha panga shiat na kong sang sanga fel tak mai an lo tela he Peter le anula te thil shiat zia le fel zia hi makkati emani ka hmu tir phata changin ka ngai na hloma kalal ina cheng ve a ka ban pha ka om turin ka du a chan po hetiang hilal dangin an kol ka ring lawani Peter hena an man ka zot vara ani chuan ka shal phal lova ma se Damaska chhia ne na thleng chu ka phal atia an mana to pu in ka shelo dik tak phei chuan pakhat zel hian chhia chu aman tokin ka she zo kani chutianga ti chu karem ti awangin ka kianga an omta a chhia chu minron thon chuan Peter chu an rama akir le anga nangin inula chu minron thon chuan helaya mithiam hote nen anin komanga shiat nalama akhum chuan Baghdad chhia nen inena kron thon let le ang atia chu lekha a hmu vele chuan sharkana chuan a upamin nuzat al zamani anei tir tak chu akova inupuya ta na kanula pek che kharon shwaite atia nuzat al zamani chu lekha thon a entir ve a ka farnu he lekha hi engtin nge ka chandon atia ani chuan idu dan ang takin chang mai ro ati zeta chuta kapasal I upanen hian Baghdad a chuan min kaltirla kapa hena chuan arappa kutaka tluk lu tak dan kha ka shilanga chuta sumdong in min lei chhon dan kha ka shil le anga min chwa zalen dan te upanena minin nei tir thu te ka soimayang atia sharkana chuan ni ang miang atia chuta sharkana chuan afanu kuzia fakani chu a omtu tele mitil re ho kuta ada a chhia thon tura siam fela a upamin le lalfanu chu Baghdad lamakal turin atia anjin konga anmani zon na tur zon bom pani amale anupuitan asiam tir boka sharkana chuan
sangong sei le sabeng tung te ala khoma apa hena chuan le khathon aziak boka upa chu aken tira afarnu chu akal tir ta a mase an kalma in anena tangin lunglu chu alak saka afanu ngonga chuan rangkachak hlang khai diatin a or tira chumi zan la chuan Baghdad khopui pantur chuan an chuak ta a chumi zan tak maya chuan zaw almakan le achian pa thokpui vil tu kha an chen na cholbuk atangin an leng chuaka sanghong seite sabeng tungte zintura thuam meicherte khonwarte nena kalta thloi chu engthil nge ni tangai ti in zaw almakana chuan azota akyang mi te chuan Baghdad khopuilal Omar bin al-Numan hena Damaska kholalin chhia achung do na ni ti an shila tunge an kalna a chuan an shrai tu tur ti zaw almakana chuan azot ta zela an ni chuan nula le khathiam le thil hre tak mai nupuya nei tu lal upa kha an shrai tu pa turani e ti in an shila anu te apa te le afarnu te le aram te ngai to chhuakin zaw almakana chu atap zoya thokvel tu achian pa hena chuan hemite zin a hian ka kalve anga kan in ka hnai shet theido na ni ati a thokvel tu chuan khopui thiang hlim atanga Damaska ipandon khan nangma a ikal karem ti to lova tuna Baghdad ipandon hian engtin nge I hi mangti ka hriat theyang itum ihlen ma chu ikyanga ka kalange ati a zaw almakana chuan alom ngotang chu ti in achanga ti chuan thokvel tu chuan sabeng tung ho in zintur chuan in bua saya chak khai ma mo te alam khoma ti chuan kaltur te chu an lo ngak ve ta a lal upa chu alo kala anung zui tu te po an lo kala zaw almakana chu sabeng tung chunga alona achian pa hena chuan lo chuang ve ro le atia ma se ani chuan nilove ichhia hloa ka tanga nge ati tlata zaw almakana chuan ichuan ve zok tal chu angai ani atia ma se thokvel tu chuan ka chau deuh huna ka chuang ve ange atia zaw almakana chuan kan mi te hnen han thleng phot ila engtin nge ka ti zel che chu ila shemayang chu atia ti chuan ni chhuah thlengin an kala chhun mut hun alo ni chuan lal upa chuan din tur thu apea an sa chuan na atanga chukin a hote po chuan sanghong seite chu tui an intira chumin hu chuan kal le in ninga hnuwa hama khwa an lo thlenga chuta chuan ni thum chung an chola khopui dang an thlen le ma lo chu chol lovin an kalta zela khopui dang an va thlen le chuan ni thum buk an chol le a chuta chenga kal le zel chuan Diyar Bakar lalram an lo thlenga chuta zong Baghdad thlifim alo tle phato a zaw almakana chuan apa te anu te anram te angai to a afarnu tel lova apa hena akir tur chu angai to a atap zoi maya thokvel tu chuan lal upa puan in bula kan om hi chapto te su atia zaw almakana ero chuan lachang inge motal cham ila karil runalu tukhi azia omdewang atia thokvel tu chuan irami thlen huna ilung chiat na chu ipuang chuak don nia chuta zong iti angin ka omna nge atia zaw almakana chuan ka insum zo hlol lo mai atia ti chuan Baghdad lam hoi chuan thlaeng hnuaya chuan adinga chuti lai vek chuan Nuzat al-Zamani mu hil theilo chuan a unau pa angai to a alo tap ve mek boka tap chung chuan zaw almakana tap thom chu a hreta a zaw almakanan adu to ka alung chiat na thu hlam manga aw chwa pui hnu chuan ni khoshelovin alet ta dera Nuzat al-Zamani thung chuan zana chu o ashiat chuan athin lunga lom ema mitil re ho tu pa akova ani chuan kapi enge ni aronti a Nuzat al-Zamani chuan tun maya helaya hlacham tu kha han shwai lut te ati a ani chuan chutianga hlachang cham an ompo kalo shelova mi zong an muhil vekin kashemaya sin ati a mase ani chuan tupo muhil lova om I mu khat ani mai ati a ti chuan awazonga thokvil tu chau kha alo oma
achan po zau almakana khani khoshelovin ala ler tak reng wangani mitil re chuan thukvil tu hne na chuan nangma emni kan pi hria ta hlachang cham tu kha ti in azota thukvil tu chuan hlachang cham chu upanupui chuan a hua emo atia aril ruwa hlauna aluta nilove kani haulo mai atia mitil re chuan tunge ni minhan ko mute atia thokvil tu chuan antina done moti in zau almakana chu aven thon pui chuan tunge ka she haulo mai ati tatlata mitil re chuan do ti soyani nanglo helaya meng an om hleinem ishenge nge yang atia thukvil tu chuan thudikalom ka shilche tukal velin emu hlachanga chama minti haraniang ati ve tlata mitil re chuan ama I hmu chuan min shilla kan pi hena ka shruayange ani lo le nangma nge yin kan pi hena chuan ran shruai don nia ati a mitil re chu akal sona api hena chuan thil omdan shilin tu in emokal pa ina chamani ang avati a nuzat al zamani chu angoi renga chuti lai chuan zau al makana chu alo hara thlapo alo van lai zol der to ti amu a hui chukli alo tle a alunga lengin alungte achia a o thianin hlachang chu chamle antuma thukvil tu chuan enge iti don ti ina zota zau al makana chuan ka thopik ti re nan hlachang han cham katumania ati a thukvil tu chuan ni khoshelova I omlaya thil thleng kha I shevelova mitil re ka bum theya wangin thina ka pumpil chawalom ati a zau al makana chuan engthil nge lo thleng min hrilte ati a thukvil tu chuan ni khoshelova I omlai khan mitil re tiang lian tak kengin alo kala mi mulai chu aron en pheidan dana ke chawlo chu tuma meng an omlova lachang cham tu kani le ni lo min zota ke chuan tu in emokal pa in achamaniang kati a ti chuan akal son le ta a min that lo chau zong ani e akal ma chuan ishiat le chuan ama churon shruaila ti in min cha asin ati a zau al makanan chu thu ashiat chuan tunge ka hlacham mi khap thei engpo lo thleng ro se ka cham tho tho kan ram ma hnai to a engma ka poisa hleinem ati ve thonga thukvil tu chuan ithi pui nge yang mule ati a zau al makana la chuan ka cham tho tho ati ve tlata chuta thukvil tu chuan chuti ani chuan he hmuna hian kan in then angai ta ti na ani chu inu le pa ne na inin mu a in khopui I thlen thlengin kalsan lovin ka zuyang che kati a hei kum khat le a chan ve zet chu kanin zuita a engtima in inat na tur zongin katingai lo che a hei kan kal ha in kan chawa mi te po an mu hilin mut hil te po an mamu a engtiti a hla cham chu du tat nge ini ati a zau al makan ero chuan ka cham tho tho don ati ko tlata ti chuan hla chang chu a cham le tapowa la acham zo chuan a che thota ni khoshelovin alet le ta top maya thokvil tu chuan puanina khu a nuzad al zamanin a hlacham chang khatna asia chuan mitil re chu akova chu hlachang cham tu masa khana cham le ta a cham tu iron shwai theilo chuan lal upa hi ka shilanga awwa ina the chuak ang che he dinar za hi kengla hlacham tu chu pela zaidam takin engtimma atina lovin ka hnena iron shwai don nia a local do lo chuan he dinar sang khat hi ipe anga khoya om nge nia khoiram lam mi nge ni a engtimi nge ani ti te izo tanga minron shil le don nia muangchang lovin ilo kir le vat don nia ati a sharaza ti chuan khofing chata mu a athon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ropui ka shia dan chuan nuzat al zamani chuan hlacham tu zong tur chuan mitil re chu tirin ka mu zo lo ti te khan ilo kir le ngotange ati a te chuan mitil re chuan puan in sang sang chu afang lora thukvil tu chau lo chu mu hil lova om a mu zo lova abula avakala abana manin nang hi ani hlacham tu kha avati a thukvil tu chuan a hlauna sakhopa nilove ke zong kani ozong lo ho tu pa ati a ma se mitil re chuan hlacham tu shoi lova
ka pi hne na kir le ka du to lova chu wangin a cham tu min shil ma lo chu ka thla don lo che ati tak tlata thukvil tu in chu thu a hria chuan zau almakana chu a hlo thon pui khopa a chapa mitil re hne na chuan tunge ka shelova ke hi kani lo bok konga kal tu in emo a cham ri ka hria a chu mai chu ani chu wangin keimi khwal khopui thiang hlim Jerusalem atanga local hi engtimma in mintina lola ala chian Abraham chu inena omdon nia ati a mitil re chuan thola ka hnena local vete nangma chau lo chu ming dang an om si lova ka pi hnena nangma nge in va soite ati a thukvel tu chuan tuna ka omna hmuna ka thu hi minron mu in ka omna hi ishia anilom ni ishiat angin tu ma an che son theilova an chet sun chuan aveng tu hian aman mai dona sin chu wangin I omna a kalla tuna tang hian hlacham a omle chuan keima emo ka hriat zong emo an ni ti na ani anga thilom dan chu keima nge in ka hrilang che ati a mitil re chu tlon salovin a tlon chiama akal san veta a ma se chu mitil re chu akal kwala arokin thukvel tu omna nunga chuan adinga mitil re kal son vele khan thukvil tu chuan zau almakana chu kai thovin a hnena lo thote thil omdang ka lo shilang che ati a zau almakana chu a lo thova a thian pa chuan thil omdana shila ma se ani chuan a ho mai mai engma ka poiti to lo kan ram kan thleng don to alom ati sana thukvil tu chuan ka hlo thon pui che in keima tan ngei po ka hlau thong ani in rami thlen ma lo chu hlaring reng cham to su heti te ship hi iloni ang ti ka ring phareng reng lo hem hei chia hi upanu pui ani a amu thalai iti boya wangin nopnek chepo anial lo ti ishelom ni adam lo emo a chawa wangin amu tha theilo emo ani mai thei mila chu tumni ngot aron tir to le ngal ati a ma se zau almakana chuan enga ma angai du lova hlachang bok chu acham le ta a lachang cham zo man chau ti chuan abul hnai lu ka lo chang ru tu mitil re chu alo langa chu vele chuan thukvil tu chu atlan chhia a thil omdan en thla phatokin hlataka adinga mitil re chuan zau almakana hnena chuan kalalpa ichunga thamwan na omro se ati a zau almakana chuan za ngai na le mal som na po inhena omro se ati a zau almakana chuan nangpo thamwan na chuan ompui che sela ala za ngai na le mal som na po inhena omro se ati a mitil re chuan kalalpa kapi in a hnena kaltura ati che awangin zan ina hian vui tam tak karon zong to che ani ati a zau almakana chuan atu me chelep lerin nge mi zong ama le apasal chu ala pathianin an chhia lo ro se atia mitil re chu an khum zui ta shep maya ani la chu api in engtima atina lo tura acha awangin angoi renga adu thu lo phei chuan shroi lo tur le dinner sangkhat pezok tura ati ani si a mitil re chuan zaidam takin a hnena kalalpa he tangka iphi lala ka hnena local te che engtin ma kan tin lawang chia ipoi kan khoi hau lawang kapi hnena kal turin kan du mai che ani ati a him takin ikir le don nia a hneni va thlen phei chuan thilpek thatak I dongang ati a zau almakanan chu thu a hriat chuan athova mitil re nen chuan mi mutlar te chu an kan phei ta zau zawa hladeu tak atang hian thukvil tu chuan azui boka thukvil tu chuan aril ru in anau pan nen avakhungai thak em nakto ka an khai hlum nge yang atia tu ma shiat lovin achevel chu a in thlazui ta zela nuzat al zamani omna an vathlen chuan mitil re chu aluta kapi imizon kha karon shruaya tlangwal mel thatak le seilen nan du om tak ninge ina lang atia nuzat al zamani chuan kabul hnaya a omlain ka shiat phak turin hlachang han cham tirla a hming zotin khoilam mi nge ani han zot bukang cheti ina shila mitil re chu zau almakan hnena vakal le in eng hlachang emo han cham le te kapi in a shedu e chumi zo a ihming le ichen na mun le ichan chin ka zo tang che ati a ani chuan alom khopang chu ma se
ka ming min zo don chuan ka ming chu nuai bo ani to a ka pian le mur na po zo chiat ani in ka taksa po hnom hne mai ani ka chanchin ve hi zong abul shiat ani lova atop po soithei ani hek lova ngoite ke zong mani taksa po za zo lova du tok aya tamzu in ang chap kani a miril ru phok lek mani ngai to ana dik tak atanga peng bo mani le mani po mak in ti a nasataka in ngai to chin kani ati a chu thua sha chuan nuzat al zamani chu atapa mitil re hne na chuan a hmangai tu emo anu le pa emo nen anin thenem ni han zot te ati a mitil re chuan atir anga an zo chuan zau al makana chuan ka hmangai te zong zong nen chuan kan in then veka ma se ka ngai ber chu ka farnu leilung in herin min kai then ta ka kha ani ati a nuzat al zamani chuan a hmangai nen chuan ala chuan suizom le ro se alo ti a mitil re hne na chuan anram le ami te nena anin thendan engemo min hanshil turin hanshil te ati a mitil re chuan ashila chuta zaw al makana chuan la changa cham le a nuzat al zamani mingte a chamrik ta ka chuan zon bom khu na puan chu hlimin zaw al makana chu ava ena a mu vele chuan a unaw pa nge ni ti a shengala ka unaw pa o zaw al makan atia ani po chuan alo shengala ka farnu nuzat al zaman atia nuzat al zaman chuan avabo roka ani chuan alo ko a thidangin an tludun ta a mitil re in chu a mu chuan mak ati ema an ma ni chu engtin tin emo a khu a engemo chen nuwa chuan nuzat al zamani chu alo hara hlim takin hlachanga chama zaw al makana po in a cham ve buka zon bom kongka a chuan reilote an thuduna chumi hnu chuan nuzat al zamani chuan lo lut la ichunga thil lo thleng zong zong men shel la ke po in ka shil ve ang che ati a ti chuan an luta zaw al makana chuan soi masaro le atia nuzat al zamani chuan khwalbu ka anin thena tang khan arappa in abum dan te sumdong in aleidan le a unaw pa sharkan a hne na ashal dan te alei ruala a chhuat tak dan te le in nei na thu a thlun pui dan te nupa anga an khosak thu te apa lalina cha dan te chu asoya kanin mu le theina na veng him tu che pathian chu fakin omro se kan pa chu kan chhuah san duna kan ho dun le don ani hi atia chuta dik tak chuan helal upa hi ka unaw pa sharkan a chuan min nei tira ka pa hena min shwai theinan ati ani chutiang chu ka om dan ani a kanin thena tanga ichunga thil thleng chu min shil ve to ro le ati a zaw al makana chuan abula tanga atop thleng a chanchin chu shilin thuk vil tu ina chardan te akianga a omtira azin pui dan le achunga a insen sodan zong zong tele aronga bol sakdan te ashila nuzat al zamani chuan chumia wang chuan thukvil tu chu afaka zaw al makana po chuan kafarnu he thukvil tu hian min han enkol thakhopa tlangwalin nula aduat ayana sa pa in afapa a enkol ayana sa in min enkolin a ai min eitira sachunga min chuan tirin ani chu ke in akala kanun na hi alaka kaba ani atia nuzat al zamani chuan kan ti thei chin to ka chuan chung zong zong chu kan rul vek don nia ati a mitil re chu kovin nuzat al zamani chuan thu tha thlen tu ini awangin email adu omani ka unaw pa nen min in mu tira chu wangin ka poisa ip ken tir che kha ita ani e ma se tu na chuan ipu hne na vakalla rang takin heta ron ko ro ati a mitil re chuan thathau takin apu lal upa chu api hne na kal turin akova ani chu alokal thuaya zaw al makana a hmu chuan tunge ani azota nuzat al zamani chuan an chanchin chu atira tanga atop thlengin ashila chuta kalalpa inupui hi salnula nilovin lal omar bin al numana fanuani a ke hi nuzat al zaman kaniya hei hi ka unaw pa zaw al makana ani e ati a lal upa in chu thu asya chuan adikti ashengal maya lal omar bin al numana makpa anita ti a insia a aril ro chuan engbel ro mual emachu kalakil ve ang chu ati a ti chuan zaw al makana tan chuan puan in thatak kaya ama sakor chunga chuan tir turin thu apeta a chuti lai chuan nuzat al zamani chuan
kan ram kan thleng don hnai to a chu wangin ka unau pa nen hian om du nila kanin chen rei to in kanin ngai ton si a ati a lal upa chuan idu ang chuni ang miang ati a lal upa chuan akal sana khonwar chhit turte mom som thlum chi te ape a zaw almakana tan chuan thuam hno man to tak tak hak thum ape boka lal upa chuan athil ti dan chu nuzat alzamani ashila ani chuan mitil re khan thukvil tu kha ron shwai sila a chuan na tur sakur ngai to in tuk tin le zantin a ei tur so pezia sela kan hne ta akal bo phal su se ati a chutiang taka ti tur chuan lal upa chuan mitil re chu ashila thukvil tu in tlan bo tuma asabeng tung athwa mol lai chuan mitil re chuan awa mu a thukvil tu chu zaw almakana nen anin thenta ka wangin alung chia a amit tu lo tla zoi zoya anon na chu a hlo mayang ti hlavin alo zam ve em boka aril ro chuan film khur tura ka shil po in angai du lowatin ni engtin nge om tak zel han she thei te hlo ila o alo ti maya chutianga angai to nu chuan akianga mitil re chu alo dinga a hoten an ron hwal ngala thukvil tu in mitil re a hmu a hote a hmu chuan a hlavin a mel alo dang taveka chuti lai chuan sharaza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka hriat dan chuan tlan bo tumin thukvil tu chuan asabeng tung abwa saya a chanchin han shete hlau ila o ati hnu lok chuan akianga mitil re alo dinga hlavina khur ngala achunga that ka chhuana satzia a shelawani ang mitil re hnena khan min hekta ani nge yang a aswalna a athurwal pui anga min ngai ani ang ati a mitil re chona hnena tunge hlachang chamtu kha do theipa inga tinge hlachang kha ka chamani lova a chamtu po ka shelo iti ichian pa ani reng si tuna zong he munle bagdad khopui inkara hian ka kalsan to mi alowang chi a ichian pa chan ang chu ichangang ati a thukvil tu chuan ka hlau ang nge ani zota ati a hlau thu chu hla in a cham chhuwa ka a hote hnena chuan mitil re chuan sabeng tung chunga ta kha lang thlar u ati a ti chuan an rual chuan an kaltir ve ta a mitil re chuan a hote hnena chuan asamzai khat po inti tlak chuan in chak lawang ati a za tak le duat taka enkol turin thu ape a mitil re pa hoten an hwal khup rengmaya mu chuan thukvil tu chu amang anga mitil re hnena chuan ho tu pa hetlangwal unaw pa hi kanilawa achung te po kani heklova kalai chin po ani heklo ke chu inbual na hmun puya thukvil tu kania bulhlo paina hmuna na tuara an the chhuwa ka chhar mai ani ati a zinkonga chuan an kal zela thukvil tu lungai chu atap thul a in ngai to ana sakhopa thil chi sang aril ruwa a oma mitil re la chuan thil omdan engma soi chiang si lovin nangle tlangwal hlachang cham khan kan pi ati buaya tin ni ma se nange ro chuan engma hlau du su ati ringuta aril ru ina nui varvara zinkonga an chola piang chuan cho an pe a mitil re ho tu pa nen chuan thleng khat an zena chu ei kham chuan ser tui thlum in tur an pe je a mitil re ho tu pa chuan a in masa a in zo chuan thukvil tu chu a pe ve je a ma se ani chuan mitui tla chungin a in china adin mun hlau thon omdan le dan lo a shelova zaw almakana angai em buka chubaka anjin konga an thil tonte ship chuan acha ati chuak ani te chuan jin ho rual zel chuan an kala lal upa chu anupui zon bom kianga an zona anupui zon bom chunga chuan zaw almakana po a omve a anni chu an titia anin nem tona achang hian lal upa chuan thukvil tu chu amel le zok thina chutianga kal zel chuan bagdad atangani thum kal an lo thlenga chuta chuan an sa chuan na atangin tlai lama hian an chuka an riaka atuk jing an han tho a kal le tura an sanghong seite an bua sai lai chuan hlatak maya hian vaivut alo khu phei mup maya chumi a hmu vele chuan lal upa chuan ngoiru inin po cha khati top ru atia aral veng tu ho nen chuan vaivut lo chhuana lama chuan an tlan pheita a
an va hnai chuan vaivut khunhnuai atang chuan sipai rual puanzar le khuang te nen hian an ron thok phei tamup mupa upa chuan chumi a hmu chuan makati kher mai sipai hovina ma an hmu vele chuan an zinga tang chuan sipai zanga an ron chuak fala lal upa le a hote let nga lai chuan an ron hual ta nga la lal upa chuan engti zia nge ni ta nga ya khoiram sipai nge in ni alo ti a an ni chuan tunge ini a khoya tanga local nge ini a khonge ikal don ti in an zot ve thunga ani chuan Baghdad lal Omar bin al-Numan fapa Sharkana Damaska lal upa kani a Baghdad khopuya apa hena pek tur thil pek kingin kakalani ti ina changa sakor chunga chuang ten chu thu an han sia chuan an mai tuam na puan them chu an honga tap chungin lal Omar chu athia turin an shai hlumani kalta ula akhon bol upamin dandana inwa mumayang anti a lal upa in chu thu a sia chuan kan zin na te shep chu awalung chhiat thlak tak em ti ina tapa a hote ne na rei tak an ta nu chuan khon bol dandana chu mu an tuma ani chu puan inte an han kai saka a chunga chuan an thuta a an thut fel nu chuan an han in koma lal upa chuan Damaska lal upa ani a Suryaram chhia te lal Omara hena chunglut tura kalani thu te asoya lal Omara ming an han lamri chuan khon bol dandana chu atapa lal Omara chu turin an shai hluma alo thi ta ka chuan tunge alal thut thleng ro chungang ti thuwa anin vitlum lek lek maya chuta lal upa le milian hovin an ngai to a thil om dan chu ro rel tu pali te ko ta da a an rel dan chu pom turin an ti a chuta an rel ang chuan Damaska khwa atangin lal fapa Sharkana shruain apalal ram ro rel tur chuan omtir turani e an ti a then khat chuan a fapa nau pang jok zaw al makana an du zoka zaw al makana le afarnu Nuzat al zamani chu kumnga kalta khan biak zin konga an kala chuta tang chuan an chanchin an shetamia lawani ati a lal upa in chu thu a hriat chuan anupui Nuzat al zamani thu soikha adikani ti a hringala lal Omara lo thi chu poi ati em lain zaw al makana alo thleng ve chu lom om ati hle thunga apa ai o in zaw al makana chu Baghdad khopui lal ani mai theidon ti a hriat chuan a lom hle maya khonbol dandana hena chuan I thuron soi chu amak hle mai I thaha tur le I buaina tur tam tak chu pathian chuan a ron chhok ta che ani hi engkim ti thei chuan zaw al makana le afarnu Nuzat al zamani chu he hmuna hian a ron thlen sak che uwa a ol samzong in thil akal pui thei ani ati a lal upa in chu thu a hriat chuan a lom ema chuti zong ho tu pa anni pahnih chanchin chumin han shilla engte zia a hele chen thang bongi anni te po min han shilte ati a ti chuan an chanchin abula tanga atop thleng shilin Nuzat al zamani chu anupui ani thu te asoya asoi zo chuan khonbol chuan upa te le khonbol dangte sipai ho tu te chu akova thil omzia chu a shil veka anni po chu an lomin chutia anin tok tamai chu mak anti ema chumin hu chuan lal upa hena chuan a hu hovin an kala chibai bukin anti tur angte anti a khonbol dandana po in choimoina chibai te abuk ve boka chutia anti zo chuan lal upa chuan chumini lala chuan ro rel na in khom akova amale khonbol dandana te chu lal thut thlenga an thuwa upa te le milian le ho tu te chu an lal dan in dotin anin rem boka upa hole milian ten an ro rel an zo chuan lal upa chuan khonbol dandana hena chuan heti hian imma a ke hi kalova kalanga I local thule lala ida tak thu hi kan lal chu kalova shilange ati a khonbol chuan atha alom alo ti a ti chuan lal upa chu man mo takin sakora achuanga khonbol dandana po in thil pek te ahlana khonbol le upa te po in thil pek an hlan buka anena chuan lal zaw al makana hena chuan kan chungchang hi min han soi sakin kan ni na nga ya kan omzui te min phal sakse kan du ani anti a lal upa chuan an mamo ang zong chuti saka in tiama a hote chu kaltura in pe turin ashila khonbol dandana po in puan in kai mi te atira khopuya tanga ni khat kala puan in kai turin ashila ashil ang chuan an ti a te chuan hlim takin lal upa chu akala aril ru chuan
kan zin kong chu avanuam te reng em atia anu puile a unau pa zau almakana te chu amu mel tha zo vek to a man mo taka kalin bagdad khopui atanga nikhat kal anwa thlenga chuta chuan lal upa chuan chol tur thu apea a ho te hne na chuan lal zau almakana thutna tur siam turin thu apea ani ero chu a ho te nen an kal le hreta nuzat alzamani zon bo matanga hladeu hleka chuan anin khwar ve ta a mitil re te chu nuzat alzamani puan ina lu phalna adil tira ani chuan alo phala a unau pa nen chuan an pathum chuan anin komta a khonbol chuan an pa thi thule apa aya lala an siam tak thu te chu ashila anni unau chuan an pa thi thu ana hun hria chuan an tapa a thi dan te an zota ma selal upa chuan a thi dan chu khonbol dan danan ashia a naktuka a hote zong zong nen heta an local don alom lalpa an rel ang chuan omla a tha ang lungrwal takin lalatan an thlang to si che a an thu hi lo zom lo ta la tu emo lala an thlanganga I omdan turpo soithei ani lawang lalthar chuan ati hlum mai thei che a in una wa inkara in ngei lo na tu in lalram hi in chan der thei bok ati a zau almakana chuan lal ni na chu kapome ati a lal upa thuron chu afingin kongdik ako muti asia tlatawangin atan hnial arem chang lawani lal upa hne na chuan ka unau pa sharkana hi engtin nge ka ti angle ati a lal upa chuan kafapa I unau pa chu damaska lal ani anga nang bagdad lal ini mayang chu wangin lom takini din mun hi pomla I omdan tura hian chiang ro ati a zau almakana chuan chu thuron chu apoma lal upa chuan lal korle lal chem ngun nam toy tek tok apea lal upa chuan zau almakana chu chhuah sanin puan in kai tu te chu tlema mun sang deulaya puan in lian tak kai turin ati a chuta chuan thu in khonbol le upa te po lal chuan akom thei don ani e rongbol tu te chu e tur tui tak tak siam tur le tui choi tu te chu tui bel te da khat thaturin a shila a shil angzel chuan an ti a chuti lai tak chuan vaivut khu na satak alo oma kol kil hlia thim mup mup khopin alo dinga reilo te a chuan vaivut chu akianga a hnuaya chuan bagdad le khorasan sipai rual chu tuipui phone ko bur bur ang mai hian an ron in hor hlom tup tupa an hma a chuan khonbol dandana alo langa zau almakan chuan lal kor a ha a lal chem apaya lal upa chuan sabeng tung aron kaya chumi chunga chuan a chuanga avela chuan ralveng mi te an oma puan ina om zong zong chuan ke in an zuya an puan in kai thar lam chu apana chuta chuan thu in alal chem chu amal chunga a khokhang zongin ada a lal upa chu kongkhar kianga adinga puan in kongkhar bula chuan chhia hlo ralveng mi te an dinga anni chuan ngun nam phoisa an keng thewa reilote ya bagdad sipai rual an lo thlenga lu an dila lal upa chu puan in chhunga avaluta zau almakana hna chuan lu phalna avadila ani chuan sombi zela lu tir turin alo shila adu dan chu lal upa chuan a shil chhong le a anni po chuan ni te lu le an lo ti a puan in ma a chuan an ding khoma chumi hnu chuan an zinga som chu hruain lal zau almakana ma a chuan a hruaya a hmel an han hmu chuan ro pui an ti hle a ani thung chuan hoi hom takin alo bia a an thatna tur atiam sak hloma anni chuan him taka alo kir le chu an lom thu an hrila atana an rin om tlat tur thu te an hrila mai leisi a chi baibukin an chhuah san le a chumi zo chuan mi somdang an lut le a ani chuan a hma mi ang bokin alo lomin alo bele a chutiang chuan somzela lutin an hmu a atopa chuan khonbol dandana chau chu abang ta a atop bera chuan khonbol chu aluta zau almakana chu bok khupin chibaya boka ani po khonbol lodong song tur chuan alo thova e lo lut te khai ipu ichanta aniale ithuron te le ingai to anate ithil clear dan te hi afing hle ani ati a chuta lal upa chu chu asiam turin ati a sipai hote po an omdan shil turin ati boka te chuan hlim takin an ein an in ta hloma lal chuan khonbol dandana chu muna an chol tur thu chu ashila afala in koma apa an tha dan te chu zo chho adu ani
khonbol chuan a thupek oin hei hi atul reng ani atia te chuan sipai te chu hmuna chuan ni som an om tur thu a hrela chu baka sipai te chu an vadar a phal saka lalkai zaweng tu upa ho ero chu ni thum chung chu lalpa ti buai hau lo turin a hrila khonbol chuan a thil ti dan chu lalpa hnena a hril le veka zau almakana chuan zan lo thlen hun a ngak te te a zan alo ni chuan a farnu Nuzat al-Zamani hnena lutin kapa an tha chan hi ihriangi hrilo ti ina zota ani chuan ka hri hau lo mai ati a zau almakana chuan khonbol chu omve turin ati a hnena chuan kapa lal Omar bin al-Numana an tha chan hi min shil turin ka du chi ani ati a dandana chuan lal Omar bin al-Numana kha aram chhuana lama tanga Baghdad khopuya alokir le khan ifarnu nena in chanchin hi azota ma se biak zinna a in kalti chau asia a muzo ta lo chewa chu chuan atilunga in athinte atirima kumchan ve chung zet chu athina tot tlatani chuti chung chuan mi lo kal le kal tur reng reng chu in chanchin ngai venin azota zot zel tur po inati a ma se tu man in chanchin an shil theilowa ni khat chu akianga kan omlain kum khat zet in om to lo nuwa Peter pakhat pathian ngai sakti hriat tak mai hi alo kala chu Peter rual chuan nula panga kha eng ang maya mel tha mihring tongka manga an mel that zia soifia hlei theilo khopanal an mel that bel cha tura tun ma chanchin tele tun ma mihring te chanchin she em mai an lo tel boka chu Peter chuan lalpa mu adila ani chuan a hmu du thu a hrila Peter chulal ma adingin kunin chibayat buka chuti lai chuan lalpa kianga ka oma lalpa chuan chu Peter mela chuan sa khongai sakna a hmu theya wangin akianga thu turin ati a abula an thu chuan Peter chuan lalpa ka hnena nula panga an oma anni chu laldangin an nei velo reng reng khopa hlu an nia an fingin an nala an tha in an du omzi kluak zai bok namdan tele tun ma mishing nam sang sang chanchin an she em bok lalpa heta hian irong bol turin anin peisa renga lalber enchin na atang hian ani mi te hi choimoi emo musit emo anni thin atia ipa chon nula ti chu an ena adu zong takan ni a an hnena chuan inwai hian manlai chanchin in shiat le tun ma a mi kalta te chanchin in shiat chu min han shil te u atia an thu soya ngai thla ka tang chuan ipa chuan an ni chu an rol puya chuan thil she ber an ni ti asia a an mel that zia le an fin na ti a hmu chuan du sakna tin reng alan tira chu ba ka chuan Peter chu za takin a enkola ama le nula ti tan chuan tunma alal fanu abriza I omna mun kha arwat saka an mamo tor zong zong po ada tirvek boka ni som chung an chama Peter po chu a ve renga lalpa in atlo apiang chuan zana atong taya chhuna cho angeya chutianga hmu chuan ipa chuan angai na ta ema ka hnena po he Peter hi asa khomi maya karil ru hian aza tlatani ati a ani som pakhat na a chuan lalpa chuan anni chu avatlo a Peter hnena chuan nula ho manzat chu azota ma se ani chuan lalpa heng nula te hi mi paswang to phak ba ka man tam anni a atam emo atlem emo an manatan hian rangkachak emo tangkarwa emo lunglu emo ka phut love ati a ipa chuan ani le kapi engza nge an man ni ta le ati a ani chuan inena ka shal theidan om chhun chu zana I tong tayanga chhuna cho ingeyanga chutianga thlakhat iti thei chuan idu du a iti atan ita anni ang ati a lal chuan chuti khopal sa khwana ala ursun le adu uluk chu makati a ti chuan thlakhat chung chu asoi angati a in huama Peter chuan kapuyang che tui khat min han lakte u ati a tui khat min han lakte u atia tui chu an ron laka engemo achamin adoi nana tuma hria thiam ve theilo hian dar kar khat zet aphuna atopa chuan tui chu puanin atuama aming nem na zungbunin achara ipa hnena pe in ni som chung cho I ngei nuwa ani som pakhat na zana he tui hi I honganga achunga mi hi inanga ti chuan he khovel mangai na hi chuakin engle rin na in alwa khat don chenia ke ero chu naktu ka u naute
mu lo controls nen lampanin ka kalange kangai to em mai ti chuan ni somral nuwa kalo kir le ang ati a ipa chuan tui chu alal ina khar khip pakhat chunga da in akong khar chu akala acha bi chu a akta a atu ka tang chuan ipa chuan cho angeya pitar po chu akal na tur lama akal ta a ni som angei nu chuan ani som pakhat na a chuan tui chu ala a achunga mi chu a ina apumina ngei hle ina ria a chumia tanga ni som alo ral le chuan pitar chu alo kira mom som thlum na hringa phun aron kenga a phun na na chu kan la mu ngai lo na ani ipa hne na chuan kalin chibaya buka ipa in alo mu chuan chibai bukin athova kapi za om local te khai ti in alo loma pitar chuan lalpa mu lo controls chuan chibai an buk chi a I chan chen te kan shil chuan he halwa hi an ron thon chi ani hei khovel danga omte mum somani hi vuin nitlak hian I chonghei chu iti top don nia atia lal chuan lom takin mu lo khovela unaute min petu ala chu fakin omro se atia pitar chu lom thu ashila anula ron hroi te nen chuan nasa takin a choi moya Peter chu ipa in cho anghele chunga ta na kalbova chu me zo chuan alo kir le a ipa hne na chuan olalpa mulo controls te hne na chuan nang ne na kanin ngai na zia hi ka soya I hne na nula te kan hnut chha thu te po ka soya an nit po in hetiang nula du om chu I hne na ngei om se an du boka na satakin an tung trai sak che ani ti chuan heng nula ti hi controls ho hne na chuan ka hruayanga an ni chuan du sakna in an lo thok khum anga I chonghei te in zo te te anga thuam hno le poisa an ron hon te po atul iti angin I mangang chu ati a ipa chuan engtika nge nula te chu a hruai shandon ti azota pitar chuan ni somni pasari zana ka kalpuyanga thatira ka ron hopui le ang chuti huna chuan I chonghei po alo top to anga idu anga iti arem to ang chu nula pakhat po hi ilal ram tam tak ai chuan a hluzok si a atia ipa chuan kashia alom alo ti a pitar chuan ilal ina imengai na tak mai pakhat chu controls ho hne na kal ve tur le anmal somna dong turin tir ve te ang che ati a ipa chuan Grixal Sofia ka kola alaka chuan fa pahni mi pale mechia kaneya ma se kan fa te chu kum engemotical ta khan an bo to ani chu hruai te che mal somna po adong mai theya sin ati a Peter chuan a tha e atan chuan fa te hlo aya shil hai thla ka om hleinem atia ipa chuan cho a ngei zela Peter chuan ka fapa mulo controls te hne na chuan ka kaldon ta e Sofia chu ron shwai ro le atia ipa chuan Sofia chu akowa Peter hne na chuan a hlana ani chuan nula dang te kianga chuan a om tir ta a Peter chu ina alut le a no phui that taka tuam tlathi aron keng chhuaka lalpa hne na chuan ni som pathum nia hamam in bolna a kalla I in bol zo in ilal ina khar khip pakhat chunga lutin he no vathil om hi I indonia chuta imu hilanga izon chu imu ang ichunga thlamwan na omro se ati a lal chuan lom takin lom thu ashila akuta fo saka Peter chuan ala kuta ka hnut chi ang che atia ipa chuan pizza engtika nge ka hmu le ang che nang hmulo che a om hi ka zuam lo te asin ati a te chuan Peter chuan mala som saka lalnu le nula panga te nen chuan an chuak ta a lalpa ero chuan an chhu atanga ni thum thleng chu cho a ngei chhun zoma thla alo top chuan hamam in bolna ina a in buala a in bol zo chuan alal ina khar khip pakhata lutin tuma in ama chuti boilo turina shila pindan khar khip chunga alu a kongte akal fel nu chuan novathil om chu a ina amuta a keini chuan tlailam thlengin kan nga ka ma se alo chuak ho lova a in bol zova a chonghei box nen a chaw dewanga amu ngeta ni don hi kan ti a atung ni leng kan ngak le a ma se alo tho chuak ta chuang lova kong khar bula dingin kan han aw thina alo tho athil om zia min ron zo mai kan ringa ma se engma a om talova atopa chon kong khar chu kan choi ka nga kan han lu chuan alo thi to a ati sa chu alo thler veng vunga aru te po alo bung nuai boka chutiang thil kan han mu chuan she om kan ti em a no chu kan han la a khuna chung lama chuan hetiang hian alo in zia ka
thil thalo ti tu chu in chhir lo sela lal fanu te buma ti ming hliau tu lom man chu hetiang hi ani e hele khachiar tu te hria ta tan hei hi kan soidu shar kanak kan rama a local khan kan lalnu abriza ichu athlem thlu a chu chau du tok lovin kan hne na ta la bovin in hne na ashwaya chu min nu chuan midum sal nen thon bovin chu nu chuan athata thalera ramsa te ei thei tura nuchhe in arwang kan chara hetiang hi lalte che dan turani lova athung rul na chu aphu tok angzel ani turani he thina a hian tu dangma mo pu turan omlove doi thiam peter zat al dawa hi nge yani lalnu pui sofia kha kashwain apa constantinople lalpa alfreduna hna ka shwayani tuna chuan in laka indo kan puanga kan thatang chewa inram kan chu sakang chewa in vain kan ti hlumang cheu ti thu hi peter khan min buma antum angin ipa an thatta ti kan shethiama nasatakin kan tapa sipai ho chuan tunge lala kan neyang ti an buai puya then khatin nangan du che a thenin I unaw pa sharkana an du a thakhat zet kanin hiala thakhat ral nu chuan I unaw pa sharkana hnen lampan zai kan rela kan zin konga chuan nang nen kanin tok ta ani chutiang chu lal omar bin al numana thi dan chu ani e ti ina shilta a chu thu an han shia chuan zaw al makana le afarnu nuzat al zamani chu an tapa lal upa po chu atapa lal upa chuan lalpa ta chiam in engma athlen don lo che a lokna engma anei lawang chu ai chuan I thin lung ti khawla ilal na hi so nget zok ro nang angfa kal san tu chu athilove ati a zaw al makana chuan ata chu abanga alal thuthleng zar hlia na chu hli tirin amma a chuan sipai chu fel takin kalremin akal tira lal upa kha akianga athu a sipai ho tu lalte chu ahnunga andinga khonbol dan danate lal upa le milian dang te chu andin na tur thewa andinga lal zaw al makana chuan khonbol dan dana hena chuan kaparo sum chungchang min han shilte ati a ani chuan sumle thil hlu tam tak lalin a che khol te chu ashila zaw al makana chuan sipai te hna chuan athil phalna alantira choi moina korfol ro pui takpo dandana hna ape a idin mun ichel zui zel don nia atia dandana chuan kunin chibaya buka damrei tura adu sakna thu a hlana chumi zo chuan upamin te hna thuam hno apile a chutianga pek zo chuan lal upa hna damaska chia kha ronlate atia tangkale thil hlu tile lunghlu te chu sipai te hna chuan asem taveka chuti lai chan sharaza ti chuan khofing chata mu a athon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan athon thu soi chu soi zom le in olal ro pui ka shia dan chuan zaw al makana chuan damaska chia zong zong chu sipai ho hna chuan a semral taveka lal upamin te chuan kunin chibayan buka damrei tura du sakna thu an hlana nang angalal thil phal kan la mungai love anti a ti chuan manipuan in lama ankal ta chewa jing alo ni chuan zaw al makana chuan kaltur thu apea ni thum zet ankala anilina a chuan bagdad kiang loka an oma khopuyan lu chuan na satakin an lo cheimoya lalpa zaw al makana chu apalal ina aluta lal thut thlenga chuan a thu a khonbol dandanate damaska lal upate khonbol upamin te chu akianga an oma chuta atha changdol tu chu sharkana hna lekha azia tira thil omdan zong zong chu abula tanga atop thlengin ashila he lekha ichiar vele hian iram ro rel fella isipaite le kasipaite in koptirin kanpa phuba la a kanza omna hum him turin indo ipuang ang khai ati a lekha chu thlepin aming nem na zungbunin achara khonbol dandana hna chuan midangin keng lovin he lekha hinang ma in kengla ka unaw pa hna chuan ipalal ram ro chuni du chuan ita ani anga I unaw pa chu damaska lala a ommayang ti in vashel ro ati a ti chuan khonbol chu achuaka kaltur chuan a insiama zaw al makana chuan thukvil tu tan khan in thatak abuat sai saka bungro thaber berin athuama chutia ati felvele chuan zaw al makana chu ramchua kinakal ngala alo hole chuan khonbol pakhat chuan sakor le nula mel thatak
tak an nal zia thua soifia mai hlei theilo khop alo pe a chung zinga nula pakhat chu adu zong tak ania chumi zan chuan akianga ariaka nula chuan naw apai ta ngala reilote a khonbol dan dana chu azin na lama tangin alo kira a unaw pa sharkana chu ama panin alo kalti thu ashila ama muak turin vakalla amoi ngutang atia zaw almakana chuan ole atia bagdad atangani khat kala chuan a upatinen kalin a unaw pa lo ngak chuan puan in an kaya atuk zinga chuan lal sharkana indona hmuna sakai baknei anga huai sakor chungchuang mirap thlak chu surya sipai rwal nen an lo thoka an lo hnai deuh chuan vaivut a khului luya sipai te chuan sang taka an puan zar an ron khaya zaw almakana le a hote chu sharkana lo dong song tur chuan malama an kala zaw almakanan a unaw pa a hmu chuan a sakora tanga chhuka tuma mase sharkana chuan chhuklo turin atia ama zok chuan ke in aron pana zaw almakana omna alo thlen ve le chuan zaw almakana chuan avabo a sharkana chuan alo ko a reitok fang an tap duna chumi hnu chuan bagdad lampanin an sipai tenen chuan an kala lal in lama kalin chumi zan chu an riaka zing alo ni chuan zaw almakana chuan sipai ho zong zong chu khomin indo apuang ta a chumi hnu chuan lalram chung mun sang sang atanga sipai lo thlen an lo nga ka sipai lo thleng tharapiang chu thattakin an lo loma chutianga an ti chung chuan thla alo rala sipai ho ti chu mun khata an om khom feka sharkana chuan zaw almakana hnena chuan ka unaw pa I chanchin min shilte atia ani chuan abula tanga atop thlengin ashila thukvil tu chanchin tepo ashil veka sharkana chuan angil neina chu irul le em atia ani chuan ka unaw pa lomman zong kala peri lo mase indona atanga ka kirle hun chuan ka penge yang atia tuntumatan chuan khatichin kha kan du tok le photanga episode le a sharkana le zaw almakana ten anpa phuba latura indona anbe dante le he thun thukal zel dan hi kan ngai thachun zom le don ya